Hei hei kan model a nia a hnu mi saw kan thianpa a nia chuan heta hi hei kan dawr nghak tupa a nia in hriat ka ring e hetah hian model pian mawi em em hei vawiinah chuanin ah ulhbun phir kan en ho dawn a ni 1 2 3 4 5 a awm a nalh em em a tha em em a. 20 bawr awm a 16 awm a 12 Belgium leh England ho kha a rawn thleng thar leh hei video hi inrinni vel a rawn thleng khan hei kan la siam hman lo kan buai deuh hlek a tunah hianin a chip chiar deuh hlekin ah a inches zat te pawh kan en tur a ngai ta la hei measure tape nen chuanin a condition a tha em tih te ih kan en pah dawn a ni aw hmasa berah 20 bawr hi kan en phawt ang ah a lang thei tur ang a hei a nalh khawp mai chuan tin ka rawn keng lang ang a. Hei hi twenty ball kan tih chu a ni ta a ni chu a mu hi ahh kan hmuh ho lai chuan ulbun ulbun kan tih ho zingah chuanin a bawr te ber kha a nia kah nuam em em a kah dam a hei ni khap mai a ni chuanin a barrel hi tihian a lang thei maw ka hre chiah lo a aw tikhan ta a hei a nghet a tha em em a hei hi ahh London England kha a ni a. Hei hammer pawh hi ala ala khauh em em a nih chu a zang lutuk a ni he ahh 24 hi maw hei ti hian i hmuh theih ka ring a hei ti hianin a lek lam mai mai thei a ni chu chuan a kawm zawng zawng a hi original vek a nia chuan a tak a mechanism a hi han la chiang deuh hlek ta se la hei maw hei hei 24 a ni a a chamber te pawh hi han la leh bawk ta se la umm. Chuan ahh a barrel sei zawng hi 28 vel ni turah ka ngai a kan en chhin ang aw 28 chiah chiah a ni hi 28 inches a ni a 20 bawr duh tan chuanin a H&D enterprise ah khan lo kal tur a ni a amaherawhchu license kha ih a thar hlak a ngai ve thung a ni license thar hlak lo tan kha chuanin a lei theih lova hei kan sawi zing tawh ang reng a. Hei fresh license a ngai tihna a nih chu aw umm chuanin 16 ball kan en leh ang aw tikhan a chiang khat viau chuan ka hria ih 16 ball kan en leh ang a hei hi mawn le aw 16 ball kha ahh aw hei hi. Hei pawh England tho hetah hianin ahh England tih a inziak a company nen a inziak a Walter Lock and Co England tih a inziak kulh a hei pawh hi hei a kawm te pawh hi kan hmuh ang khanin original vek a nia hei engkim mai hi checkering zawng zawng te chuanin engpawh nise chamber vel hi han ti lang leh phawt a hei kan hnawih mawm deuh hlek a. Ih a kuah hi a lang them ka hre lo a tikhanin umm chuan umm a ri khep mai a ni hei a maw hei a barrel sei zawng hi aww inchi seng zang nge aw a inchhin ve leh ila 29 inches a ni a inchi 29 hei a barrel pawh hi a pangai viau a ni maw chuanin 16 bore a phir cheng nei ah duh tan chuanin H&D enterprise ah lo kal tur a ni a hei heti bak chuan han tih lan chian vak a inna pawh hi ka hre bik chiah lo a tih loh han ti ve leh ila eng tha turah pawh ka ngai a hei ah 16 bore kan keng dun chin hrim hrim ang e hei tihian hei hi. Ahh 20 bore a nia hei 16 bore aw 16 bore leh 20 bore duh tan chuan hei chhen din enterprise ah lo kal tur a nia England siam ve ve a ni a ahh 20 bore chu bore teh zawk la nana hi chu a zan chu zang chuan hei 16 bore kha a nia a zang ve ve a ni awmzia berah chuan maw a lang them ka hre lo a hei ti hian hei pakak pakak sawlei a ni ringawt mai a ni hei chu maw chuanin twelve ball hi ah England leh Belgium te a rawn thleng leh bawk ta a hei hi chak ber hi ti leh phawt ang hei hi England tho kha a ni a hei hi pawh hi double lock heng chu helai double lock a ni ta hei ri khep mai a ni hei chu a barrel sei ngaina tan 20 ni lo 32 ni mai thei aw hei 32 inches a ni a hei heta hi. a inziak a hei pawh England tho aw aw hei chu ah twelve bore chu kua pawh hei a lian deuh hlek a chuanin hei inchi 32 kha a ni a England pahnih en tur kan la nei a. Hei hi hei chu Belgium kha a ni a hei a hmel hi han ti lang chiang leh phawt ta ila ti hian he lamah hianin helaiah hian hei ah made in Belgium tih a inziak a chuan a barrel sei zawng hi ka la hre chiah bik lo a hei pawh hi double lock tho a ni a hei ti hian a kuai lang thiam chu ka hre chiah lo a umm. A kuai chu tha thei em em a umm dari khap mai a ni Gabbar Singh rilru ah Gabbar Singh a lang ruih mai hei hi ah Belgium siam twelve board phir a ni a ih a duh tan chuanin H and D enterprise ah khan lo kal tur a ni a chuanin a barrel sei zawng te hi. Kan en leng a barrel pawh hei a tha pangai viau a sawiselna chhan tur a awm lem lo hei a nghet a buk leh tih kha a awm lo hrim hrim ta a ni hei a zavai hianin han sawisel em tur kha kan hre lem lo a keimahni ah chuan amaherawh chu a sei zawng te nga ngaihna zawng te inang lo ve thin a silai hi chu hei hi 30 a tling lo hret a ni 30 ang te pawn a sawi thei tho ang chu hei hi made in Belgium hi maw 30 tling lo hret. Hmarawh chu ah 30 ang chuan a sawi theih tho ah a inthlau lutuk lo tlem teh bak kha a ni lo ta a umm chuan hammer hi umm khauh tha tak tak khawp mai hei kau pawk mai a ni maw. Umm made in Belgium duh tan chuan H and Enterprise ah khan lo kal leh mai tur a nih chu tihian. A lang kim thei tawh lo mate umm kan camera man hi mate i nia model a ni bawk a chuanin umm model hleitling zeh zuah an lo ti a ni pakhatin chuan hei mate in England tho Birmingham chu Birmingham tih a inziak a hei hi 27 leh a chan 20. 7½ vel niin ka hria aw e 27 zawk a ni hi hriat sual keimah zawkin hei 27 a nia made in England tho Birmingham a nia hei ah a condition ah hi heti bak a han tih lan chian vak a ni ka hre bik lo a hei tihian in hmuh theih ka ring a helai vel hi focus tur ah ka ngai a terema te ah chuan kan han hmet bung ve leng a hei hallelujah hi a ni ringawt mai a ni a that dan hi chu maw lo kal rawh u a tha em em mai a ni hei a ri khep mai a ni chuanin ka hnung lamah hian ka tih ka hma lamah hian tu tu emaw an thu a kan ti lang ve tho ang. Camera man pawh kan ti lang tur a ngai ila thain ka hria a hei ahh made in England 12 bore 27 inches duh tan chuanin H and Enterprise ah lo kal tur a ni a chuan kan sawi leng a tawp nan tawp nan ti mai ila license chungchang pawh kha ih license thar hlak nei tan a lei theih a maw ih chutah pawh ih. Mizoram license kher kha ih a ngai nei tih kha han hre thar leh ta ila then ka hria a a bakah hi chu ahh thil thleng thar vak awm rih lo tuna kan hmuh ang khanin ahh hei hi 20 bore 16 bore ah 12 bore 12 bore made in England leh Belgium tih ho kha a ni ta khang ho silai duh tan chuanin H and Enterprise ah lo kal tur a ni. Aw Gabbar Singh ui ui an ti rawng mai kah chin chak awm hle mai aw solo ei deuh rui ni chu hei hi a tin a nuam khawp mai hei keini silai kap phang vak lo tan pawn han ti vel e tara a ngil zet chawt mai se phei chu a kah hniam dawn lo hrim hrim ka dik nghal dawn heti zawnga tin hetia tin hianin a hmu nghal a ni chu awmze berah chuan chawi a ngai tawh lo silai kunah chuanin tia kan han tih hnih tlem chawi hi a ngai thin a mahse hetiang ho ah chuan hetia kan tin chiah kan target kan tih chiah hianin a zawn nghal deuh mai a ni chu maw chu chu foreign hman nawmna em em pakhat a ni leh a ni chu awle. Khati zawng khaw foreign ahh ulhbun phir ahh 12 bore te 16 te 20 te kan en ho thei chu ni lo phawt ta se la a duh tan chuan H and D ah ka inhmu dawn a ni aw.